tui ruanga hlo ziak tu zai on ram ro puya leiri tui ruang kama ka thil ton ka han soi veange a hun le ni ka chiang talova tui ruang kam zil tho ruama mi thlam tawmin nul ka siam ve a kan khuwa vai tina tangin kem som vel ani ang thenom khuwa nul le lo nei anom ve nual boka heta ka thil ton hi ka han thai lang ve ange lawa wanga mul thi dinga mual in om ve ange mo khaima o tum khat chu tho tran ni a lo fa pani chhor ka tuma kei chu ka kalma sa a man mo vak lova kal zelin ka thian tur ten miron phak ring chungin ka kal zela a hmalok hian tuitla thi adam lai po a mi tana nok sak tak mai mi thil ruk sak lo nei to love anti ru ma chu luikam thuk lo la ya a in buala chutia a in bual chuan lungna rap petek palin li thuk lama atlalut pala aruang po an hmungal mai lo nili hnuwa mu ani chau hemi hnu hi chuan ruma thla hi a in larin a thawm hria an om zau zau reng tamai ani chutia ka kal reng lai po chuan thanglam lui ruama han aurong rong thin te kong chaka lei han ri dup le tiang thawm te hriat tur om le zau thin engte wala phei chuan ka ngai lem lo thlam ka thlenga ka bung hal chara cho chhun fak hun thleng po a ka hlo fa tur te an lon thleng talo chu mak ka ti hle mai mak ve tak mai chu hemini hian midang lui kal le ramwak dang reng hmu tur an wang viu maya ngai po a thamang ta hau lo khuwa run tlaya theire tak hian a re vong mai riak tur kalma ani la zanria ka ai kham chuan ho mai tur emoni don le ti in kain ngai tu hiala hetia ka suang tu lai vel hi in suang tu phak ve thawin ka ring karil ru chuan ho mai lo ve a mi pa ka ni lom enge mun le lo tur om hlei nem ti in ka in ti pa lui rama ka ho ta lo chawani khuwa chu a thim ta hle mai ka thlam hi tuya tla hlum ruma ruang an zalna ani a an zal lai turte ka ngai tu lai takin ka phuzok mai ka thlok kang zok ni berin ka hria ka thlanga atlak na lilai om vela tak chuan thian pa ka bulai run riak ve don ti ro tia tong thom le turi bur thom ka hreta mai al taka ka chem chu thitle mi lo chung si hian mak tak mai in thlangra emo lekha pheka kan zap ang mai hian a phe koi vak maya a hnuwa phei chuan tuya mai al kan lei hlum ang mai hian mai al thalai tak chu aron thi mak mai chuta thlam tlan hual thlo hual pa chuan bangaron hrut kuala kei chu hetia ron cheta tang hian ka chempui hriam thatok tak humin kongka sira ka dinga ka sa thei phot che chuan ka sat na khopang che ti in ring rengin ka hlona kha chona a in let zo to thinrim le in ro sa ka chem vai zok chungin tlan bo nga ro ka biak pathian hne na po min veng turin ka tong try to ania mi ron ti hlawin mi ron ti boi to su mi ron ti thai to su ti in ka hau ta zo ka ni kha nakina chuan tui chu aron rile ta bura thomeng ma ka hrezui to lo mutzai ka rela ma se arong an zana lai takero ka hnai lo kherasin hemi hnu hian chingpir nu thizun le wabak thir cherte chung urwal mi hring in beri ang taka an ram nok ri vel bak engma thom dang le ton ka nei to lo atu khampun hun vela ka thian te an ron thlenga anon kal lo chan heti hian an soita ni chhum cha takin azing phui mup maya ikal lo ve mai kha kan ringa an ti vela ka thinarim khop mai ka beng trep ve chu ani e pani na lo halna athi thlahang manipur kho pakhat a ming hi ka thup mayang chu khuwa kanom laia thil thlengrap thlak tak ka han soi le ange chumi kuma an lo the ram chu mual rang ram lowata na the ngai lo ram satin deuh thote tual le na ani ber
pasal tharam wak te pon engemaw tak ti buai tu thomak tak tak le an saka reng te po in adin ro sak khuma an tan bo dai zel na ram thing le mau te la chu chura rual an ni lo vek po in chura naw vel chu an ni nge yang chu tiang ram tha ram satam na le ram hrang tak ani wang chu ni miang hrang mua ram ti ming an putti reng ni chulai ram chu lo turin an han vata duai maya chap chu a cha tha om kher mai sakhi te chu tlan sela chap chuan a rep chiang kherang le chu ta le lo hala ron hun ta pu hrang ruma chuan hemini hian a thi tur hria se zong akal hau lawang le khotlang po in hemini a thil thleng tur hi hrelok ngat se zong hemini a an lo hal tur hi an thul nge yang lo hal tur te kot chua an kimani to mai mani lo theu hal turin thatak le chiang taka thuanin cha fel hnuin an lo mong theu panin an kal liam zota kan hmalam huna chiana kan ton tur kan hre thin lo hi apoi thin ngot mai tiru pushang ruma hian mi wa bak lo lu lam ram zim te kar chia alo chu man mo lo takin apan nge moni te reng ni hal huna chuan lo mong lama tangin mayan ron dep ta sia maktak main maya chhuat to hi chuan hi ate ngal deuh mai thina puruma chuan alo a hal ve mek zela maktakin thli chuan a thlang mai ron al chho mek chu a ron chem ta phut mai pushang ruma lo hal mek chu mai khuna sa tak le mai al rap thak tak chuan a tuam zui ta hlup mai ni berina lang tunan va hmu to si dawa mai khuna sa tak le mai al rap thak takin a khu vek ta ka chuan tlan cheve ma se adin mun tur chu kan hre thiam phavek mai ome loan hal zo a kang zo hokim vek to hun hnu fe po in puru mai ro ho tura om ve ta lo atuk thlenga ho ta lo chu zong turin an thok chuak ta alo hana lai an zu en chuan an huta a mai khu khan ur hlumin mai puirap thlak tak khan a kang zui ta ni inalang hetia arwang an zu mu a om dan vel hi chu soilang kher lovin in lo ngai tua tan da to ila kan kai toy hlek to mai ange arwang thak zan hian anin riak te ati buai hle ani ome zan khat chu an ar chiara a riak te chu lau em hian an ai ta chu mai an kom thlang then om pathave tak chu thovin a han en chian chuan a then lu bung ang hong tliak oi hniang hnuang chau te chu an hmu chun ani mai chumi hnu zandang le a chuan mudre thep thop to hnuwa an kho chunga bong le vok te chu lo nei tak hian an tlan dar ta chiam mai ani heng hun lai vel hian bong le vok te tun lai ang hian khung le khuak khir an la ni ve lo ti hriaila an tlan dan la chu puruma in chu an tlan hual dur mai ani mi hringin a tur ni se thil thei lo hul hual ani topang zan khat le chu kan thlan mual lama thom a om ve ta hetiang hun lai vel hian tlangwa nula rima leng chuak ngam le nu le pa le naupang pon chuak ngam an tam lo hle thlan mual lama tang chuan kuang hnuk thom aron chuak ta bup mai a kuang hnu ri hi anin thleng chia a hnuk ri a top mak mai ani kuang hnu ri hria te zinga daman om to lo hlom chumi hnu zan khat le chu anin chung rangwa chu a hai le tawak maya in chunga kalang te trap thom te in azui bok puhrang ruma thi hun lai vel hian naupang chung chiap kalani he ka thlashang hriat ka han soi chua hi kapu boral to in adam lai a soi ka hriat ka ron soi chhon ani e ngai thatu du takte tuma ka ti mual pho tumna ani lova mizorama heti anglam tongkan lo ompal hlawani chuan loin ngai bel lo turin ka gen veka cheu kan thil ton le kapa ton ziak tu ma fela ama sa in thiamna sang nei kan ni lo ba kha ziak mi kan ni lova chiar tu le ngai thatu te po in khongai takin angai thlak dan te min lo thiam sak mai don nia kan ram huai ton akum tak hi ka hre chiang to lo nangin
sang ni pakua emo sang ni som pakhat vel emo ni tain ka hria mi poi kan soilo nan a khua le veng mingte thup thenila a thange kan then oma hian damlo chongte tanga lunglei kal tur motoran hmulo wanga ron ria kan oma chu damlo chu an ron thlen zana chuan an tawak maya Jackson turin tlom nga ya ka thian panu ko turin min tira ka thian panu hi he tiang lam thiam ani a kan veng le ka thian pa te in hi in hlat ve tak ani a akara in aom ve phewa ka thian panu ko tur le hruai tur chuan man mo takin ka kala ka thian pa te in thlen ma deuh hian kong chhaka chho he kong lian ve tak hi adinga ka thian panu ko tura ka kal hian zandar sari vel ani to chuti chuan man mo takin ka kal zela chho he kong kawa thlen chuan ka hnung lama tang hian ring zetin kut miron ben khum tu an oma ka phuna sal tuk chu ka ding mar zot mai engma kenglova man mo taka kal ka nia wangin maital ka ken chhun chuan ka hanen kuala ma se a enga zawlo ema wangin engma ka hmu thei si lo ti chuan ka thian panu chu hruain man mo takin damlo te in lampan chuan kan kirle takala atuk zana lo ni a ka thian pa lo leng tur chuan an kom thlang lama chhohe kungbula chuan palian deuh mai thirban ai sang zok ma a hmu a hlau tuk chu a light ken te thlau vek khopin a tluwa a au vak boka a au ri hria in a chung te chu an zuk tlan thlawata a chung te an zuk mu chuan kongla ya mengru chungin a lo tlu an zuk muta ni ti chuan an hruai ho a apa ngai deuh hnuwa an han zo chuan kan soyang khian a palian hmu thu chu a soita ni a hnuwa kan hriat le zel dan chuan chohe omna mual hi ram huai liam kon tia tun hmalama an lo soi thin ani ome he thu hi mitam tak tan chuan a hlo om lo mai thaya ma se a tak nge han ton chuan a dana dang ve khop mai ka thian pa po hian a hlau viau ani ang kanina po kar ni don lai a lo len ngam lo pha hial ani he thil tong tu te hi kei ma fela le muan te ya kan ni a kan na dama zofia thei kan ni e muan te hi tuna phai ruang kai tlabung konga au me kani kapa thil ton kumsa ka zakwa somko pariat borvel kha ni ta in ka hria kapa hi pathian khongai na in amingin police na chete thok ve a na wangin sai ha tangin sangawa an sona kan chung kwa in kapa omna chuan kan kal ve a ma se kanu te khua hi south vanlai phai ani wangin kanu te nen kan u naw hovin south vanlai phai a chuan in lo in kan om ve ta zoka kapa hi in rindia sunday mang turin kanu te nena kan omna south vanlai phai a chuan aron chuk thin sangaule south vanlai phai kar hi kem sombali bor vel ani a sangaule south vanlai phai kara hian zara tlak na kham a oma hetilai mun hi ram huai liam kon ani bok helai mun atanga nitla tur han thlir hi amoin anuam ve riawa amai ro chu thilmak tak a oma nitla tur thla han lak le chulai mun vela thla han lak hian eng anga camera tha po in la thin ma se a fia thei ngai mi alo ani ti chuan le inrinit lai alo ni a kapa chu sunday mang turin sangawa tang chuan alo chuka zara tlak na alo thlen hian khuwa thim trep to ani zara tlak na alo thlenga apel trep tia chuan pa upalam le pavalai lam deuh hi atoka anni chuan bema sa in khongai kaldon an lo tia kapa chuan south vanai phaya sunday man tur thu in alo changa chuta pavalai jok chuan engma soilovin kapa chu a oma a tham ngal ringota kapa ngai dani lo chuan a han nek thuaya chu pa chu aleng dora kapa tum lo deuh mai in
chu pa chu kong thlang lama ataliam ta dei maya ka pa chuan a hlau thong le sia awa en zui vata ma se chu pa chu thlanayang mai hian boruaka alo thlok chhodel dela kong thlang thing ding ro zara chuan a futavung maya fu ti in ka han soi mai ni e atar zo ka po chu pa bula chuan a han thloka a fu ve ngala kapa nek pa chuan kapa chu kok pa in ila chak lo viawang atia an bo ta dei mai ani he kapa thil ton hi amak ka ti ema wangin karun soilang ve ani e he channel hi iloga subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mit ve phot mai te le tin i ton hriat mak le ngai nom tak tak te i chung te i thian te le midang ton hriat te po he number kan ta lana hian ron thon ve ro le